Sipai Officer Rinpuia, Ziaktu Semi BVT Bunghnihna. Rinpuia pawh chuan August thla a UPSC na an buatsaih Combined Defence Service Exam hriattirna chu bawhzuiin November exam turin a inbuatsaih ve mek a ni. Zam ru tak chungin test chi hrang hrang chu a pal tlang chho ve zel a. A tawp lam hnaih conference an hmachhawn dawn tumah chuan Allahabad lamah Mizorama exam pe te ho lo la tling chhunzawm ve zel te nen chuan an kal ho ta a ni. Conference an hmachhawn ni ah chuan amah ang bawka la tling ve zel te chuan conference an hmachhawn zawh hnua zawhna an lo zawh tur ho chu an huphurh rilru tlang hlawm kher mai. A kal hmasa piang te lah chu lunghnur hmel taka an rawn let leh ziah thin avangin a ni Rinpuia pawhin huphurh tum lo eng ang mah sela, a rilru takah erawh a zam ru ve tho mai. A hun a lo thlen chuan a tana IMA a luh theihna hun hnuhnung ber a lo ni tawh bawk nen, a tana kawngkhar awm chhun luh theihna atan chuan chu conference paltlang chu chahbi awm chhun a ni tih a hai lo va. A huaisenna zawng zawng sawm khawmin chung mi zahawm tak tak te chu a hmachhawn ta a ni. Zawhna hrang hrang an zawh chu a chhang thei tawk tawk zel a, duhthusam lo tak chungin conference room chu a chhuahsan leh ta a ni. A hnu rei vak loah chuan a tuk lehlamah medical test nei tura tling te chu an rawn puang ta a. A tling hming te chu an rawn puang thla zar zar a, a hming a awm ve dawn lo emaw a tih hnuah a tawp berah a hming chu an rawn puang ve ta hlauh mai le. A lawm lutuk chu a au chhuak lo chauh a, tunah chuan medical chauh hma bak a nih tawh avangin thawk chu la deuh kawk kawkin a thlen chinah ringawt pawh chuan a lawm thawkhat tawh viau mai. Tichuan a tawi zawngin Rinpuia chuan medical leh thil dang engkim chu a pal tlang zo fel ve ta. Chumi hnuah chuan calling letter an dawn dan a zir a, tling a tling lo thei dinhmunah chuan an ding ta a ni. Tichuan Allahabad-ah chuan calling letter lo ngaichangin a awm ta rih a. Rei vak lo a awm hnuah chuan an hotute chuan merit list dawng thei tur zingah an rawn puang ve leh ta hlauh mai. Chu thu han hre zet chu awm ngaihna a hre lo va ni ber e. Rinpuia chuan a tih theih hun tawp bera chutianga han tling thei chu mak a ti a. Chutih rualin Mizote zinga amah chauh a tlin vang erawh chuan mahni hnampui ni lo te kara awm reng chu a huphurh rilru ang reng hle. Mahsela a hma hun phurpui tawh lo tura inngai leh a hlawhchham thinna hlawhtlinna han chhar ta chu thinlung takin a lawm a, a tawngtai mawlh mawlh reng mai. Tichuan a thianpa chu phone a biain hlawhtlinna chan dan te chu a hrilh a, ani pawhin chu thu a han hria chu a lawm lutuk a tawng thei lawk lo a ni. E thianpa, tunah chuan i hun a thleng ve ta anih kha. Pathianin ka tawngtaina a tawp a tawpah chuan min chhan sak ta anih hi. Hmuh hlan che ka nghak hlel hle mai, a rawn ti a. Thianpa, kei pawhin ka ngai tawh khawp mai che. Hmaichhanah kan la titi tak tak dawn nia, tiin. Awle, kan inhmuh huna sawi tur ei khek zawk mai ang tiin an inbiakna chu an dah ta a ni. A pa a be zui leh a, ani pawh chu a hnuk a ulh teuh mai. A fapa beidawng hmel a hmuh thin te kha a ngaihtuah chhuak a. Chutianga beidawn tawhna thin ngeia hlawhtlinna han chang leh thei ta chu awih harsa a ti tak zet. Tunah chuan hlimna inthla a za rih mek a ni. Chutih laiin Rinpuia thinlung erawh chu eng emaw kim lo riau niin a inhria a. A hmangaih em em Siamte chu ngaihven ve reng a, amah chu sipai officer ah lo tling pawh ni se. Siamte in a thil tum a hlen chhuah loh chuan a lawm a kim tak tak thei dawnin a hre lo va ni. A hlawhtlinna chan pawh chu Siamte i a hrilh lawk duh lo nghe nghe bawk. Tin, chutiang hun rinpui a na tawh mek lai chuan Siamte te pawhin an hna dil ah khan a hmawr an bawk tan tawh a. Medical exam chu November thla leh December thla tir lamah neih niin mi pawh an inthlifim sawt hle. Siamtei erawh a vanneihna la kal tluang zel a, medical exam pawh a pal tlang ve leh ta. Kan sawi tawh angin tunah chuan personal interview chiah a hma bak ta a ni. Written exam-a mark hmusang zual mi sawmruk te chu interview turin an awm khawm ta a. Huphurh rilru viau mah sela a theih ang tawkin zawhna an zawh te chu confi lutuk lovin a chhang ve thei zel a. Duhthusam erawh chuan a chhang vek bik lo tih erawh a inhria. Finally chu interview neih zawh tukah chuan tar chhuah a ni ta a. Local TV leh chanchinbu atang tein mi tam zawk chuan an ngaihven bawk. Written exam leh personal interview a Musang Zualmi 20 te chu an rawn tar lang ta a. Siamtei chuan ngaihngam zan lo chungin mit lehlam hup chungin chanchinbu chu a keu ve ta a ni. Mi 20 hming chuangte chu kut khur dar dar chungin a hnuai ber atangin a kawk chho ta a. A hming a lang dawn lo emaw a tih hnu a hming pum Remsiampui tih chu a chung ber a. MCS topper a ni tih hai rual lovin a lo chuang ve kalh mai. A lawm lutuk chu a mittui a tla zawih zawih a, ṭhing ṭhiin Pathian hnenah a ṭawngṭai mawlh mawlh. An khawngaih em avanga an inluah hawh tirtu Nuzawmite nupa hnenah a hrilh nghal vat a, anni pawh chu an hlim tak zet. Chhungkaw nu ber Nuzawmi pawhin Siamtei chu a lawmpui em avangin a mittui a dang zo lo hial a ni. Tichuan a thiannu Sangkimi a phone a, mahse vawi nga ngawt a biak hnuah pawh a chhang thei chuang lo. A rem rih loah ngaiin Rinpuia phone hmangin a be leh a. A hlawhtlinna chan te an hrilh hnuah chuan Rinpuia lawm lutuk pawh chuan awm ngaihna hre lo hial mai. Ani Rinpuia pawhin a hlawhtlinna chan te chu a hrilh chhunzawm ve leh ta a, inhmuh hlan an va han nghak hlel teh reng em. Siamte rawn haw nghal chu chak viau mah ila, Allahabad atang hian kan training na tur hmunah direct thlak ka tum a, hun rei lo te inhmuh nan kan nghah lawk a ngaih hmel, tiin a rawn sawi a. Ni e, kan pahnih hian hlen chhuah tur tam tak kan la nei a ni. Inhmuh hun zawng a la awm em em ang a lo ti ve sap bawk. Umm, remchang te chu a la awm chauh tur a ngai ang aw. Chuan Siamte, kum chuang ka awm bo dawn avangin i lo rinawm thei angem? a ti a. He Rinpui chutiang te chu zawh nawn ka ngai em ni? Ka tan ei thil tih zo zai te hi awlsam taka theihnghilh leh mai tur chuan min ring lul suh a lo ti zawi ve sap. Umm, ka lawm tak zet. Ka nun peng pakhat i nih tawh avangin training Pathian zara tluang taka ka nei zo thei te anih chuan insawi zawm zai te pawh kan rel tawh ang chu tiraw a rawn ti leh. Siamtei chuan. Nang hian thawnthu min ziahpui tawh a, a tawp thleng thlenpui te chu ka bat tlat a ni, a lo ti nem thlap. Rinpuia chuan chuti taka Siamtei inhuamna han hria chu thusawi mai tur pawh a hre lo va. Umm, eng pawh ni sela lo him zel ang che. Khawvel let liam piah thlengin ka hmangaih ang che, a ti a. Awle, kei pawhin chumi ai let tam chuan ka hmangaih che, a lo ti let ve bawk. Training hma bak an neih te hlen chhuah Training hma bak an neih ve ve te an hlen chhuah hnuah kum tluanga awm dun tura insuihzawm chu an tum ta a ni. A tukah chuan Siamtei chuan an khaw lama a thiannu duh tak Sangkimi leh a nu chu eng thil emaw tak leisak ve ngei chu a duh a. Chu lova a nu pawhin kawr thar a neih lohna reng a rei tawh avangin chu Krismas thla ngei chuan an tan thil leisak chu tumin bazar lamah a chhuak ta a ni. Hmeichhe thawmhnaw dawrah en kualin dawr hnih thuma kal hnuah pawh a duhthusam ang chu a hmu mai lo. Chutianga dawr danga luh leh dawn lai tak chuan a hmelhriat ngai pawh ni lo nuva lai lam tawh hian, Bawi, Siamtei ni em? tiin a rawn zawt a. Aw ni e, enge ni ta ka pi? tiin a lo chhang let vat. Ah, i hamhaih viau ang tih chu ka ring a, mahse la i pa chungchang a ni. Thu pawimawh deuh hrilh tur che ka nei a ni, a rawn ti a. Ka pa chungchang maw? Ka pi, ka pa chu a la dam tihna em ni? Enge chungah a thleng? A, Siamte sawi tur a tam lutuk. I remchan chuan kan in lamah kan inzui phei thei angem? a ti a. A pa chungchang kher chu a thil hriat duh ber te zinga mi a nih avangin a zui ve nghal vat. Chutianga Siamtei zawhna lo zawttu chu Pi Thankimi niin an awmna hmun New Market-ah chuan Siamtei chuan a zui ve ta zel a. In an thlen hnuah chuan Pi Thankimi te awmpui chuan nausen thla thum mi awm bawr vel hi lo awmpuiin thuthmun te remin an titi chho ta a ni. Siamte, engtia bul han tan tur nge tih pawh ka hre lo. I pa kha kan kawmthlang lawkah khuan in a luah thin a, inchhungkaw thlalak te min hmuh fo thin. A tawi zawngin han sawi tam mai ila, i pa kha hemi in a rawn luah hnu kum rei vak lo a vei hnuah khan hrisel lo takin hun a hmang chho ta a. Damdawiin lam pan tura kan tih lahin, Ah, a kal pah tawrh mai mai thei alawm tiin min chhang zel thin. Mahse zan khat chu chawhmeh suah sak tumah a in lua ka kal chu chhuat ah lo vial ngawng ngawng mai a. Chutah kan kawm chhak lawk a driver chu bia in damdawiin lam kan pan pui ta a ni. Tlaivara damdawiin a kan awm hnuah chuan a tuk zing lamah doctor chuan sawi harsa chu ka ti viau a, mahse endoscopy hma kan en hnuah ka pu hian van duai thlak takin Mizoramah cancer hluar ber pumpui cancer a nei hlauh mai. Surgery te kan ti a nih pawhin a that chhuah leh beisei sang lo khawp mai. In mi tawngtai puina ka ngen mawlh mawlh che va ni tiin a beiseina chau aw tak chu hreh tak chungin a sawi chhuak ta a nih kha. I pa khan a natna kha in entir lova a tuar rei tawh em avangin a natna chu a lo zual ta deuh deuh a. Chutianga damdawiin a enkawl a nih hnu kar tam pawh a vei hmain a natna tuar zo lovin thla hmasa lawkah khan a boral ta a ni. Chu thu a han hria chu Siamtei chu a phu zawk a, a mitui chu rawn luang zaih zaihin Pi Thankimi chuan hmuh harsa ti ngang mai. Chutah phur lo tak chunga rawn sawi chhunzawm lehin, A dam lai ngei a, i bula ngaihdam dil kha a duh em em thin che asin. Ani pawh chu a hnuk a ul a, a ngawih deuh vang vang hnuah, Hei hi i pa lehkhathawn i tana a ziah a nia, amah ngeiin. Ka awm loh hnuah min la rawn zawn hun te a lo nei a nih hlauh chuan khawngaihin min lo pek sak ang che, a ti a. I tan liau liau a, a zia ang ngei a ni e, tiin lehkha chu a pe ta nghal bawk. Siamte chuan lehkha chu a keu a, varanda lamah chhuakin a chhiar zui ta a. Ka fanu Siamtei tan. Bawi, sawi tur ka va han ngah tehlul em, mahse thu tam erawh sawi ka tum lo. Ka taksa hi a chau telh telh mai si a, hun tam ka nei tawh dawnin ka inhre lo va ni. Ka thusawi hi khawngaih takin lo ngaithla hram ang che. Rilru mumal tak pawh pu thei lova i nu nen kan inthen hnuah khan khua reng rengin hun ka hmang zui a. Ka rilru an awm theih lo vangin zirlaite pawh zirtirna ka pe thei lo fo mai. Chutiang a nih takah chuan school atang pawhin min banin zirtirtu hna dang zawn leh pawh ka phur tawh meuh lova. Tichuan Zubawiah tang chhovin mahse ka tlak chhiat tak em avangin hlim tak an awm hona thin in chu ka khalh ta a ni. Tihian miin hnuaiah ka khawsa zui ta a nih hi. Tichuan ka nun pawh siam that deuh deuh ka tum a, khatia in ka hralhna pawisa a zat ve dawn kha chanhai te tan ka sem ral vek. Tichuan kut hna thawkin hun ka hmang zui ta a ni. Kum chuang chutia hun ka hman hnuah chuan tuk khat chu kawngkhar kik dawt dawt thawm ka hria a. Ka va hawn chuan tun hma deuha ka kawp thin vawi tam ka mutpui tawh chuan. Hei hi i fa nih hi, nangman enkawl zui ang che, tiin chhuatah chuan nausen puan a tuam chu a rawn dah ta a. Ani erawh chu engmah sawi lovin a kal liam zui leh ta nghal daih. Chu nausen chu inchhungah kan hruai lut a, farha enkawlna hmun a dah mai chu ka tum a. Mahse keimah fa ngei a nih avangin leh ka lainat em avangin ka enkawl zui ta a ni. Ka hnathawh kal chanin chu nausen chu ka buaipui a, kei lah ka hrisel lo chho tawlh tawlh nen. Ka chhang che hle a, ka theih tawkin enkawl mah ila rei tak enkawl thei dawn niin ka inhre lo. Min la rawn zawn chhuah hun ila nei ngei ang tih hi ka ring a, chu chu ka tawngtaina pawh a ni. Mahse, nungdamin kan inhmu kher tawh lo mai thei. Kei i pa hi min hmangaih tawh lo a nih pawhin ka hrethiam lutuk che. Mahse, he nausen tal hi chu khawngaih takin min lo enkawl zui sak hram ang che. Nangmah theihnghilh ngai lo tu i pa. Chu lehkha thawn zet chuan Siamtei mittui chu a ko chhuak nawn mawlh mawlh reng mai. A pa nun lo inthlak danglam ta chu awih harsa ti tak zet bawk. Chu nausen khawngaihthlak tak enkawl zui tura a tih chu lungchim takin a han en a. Hna zahawm tak training mai hma bak a ni nena mawhphurhna a sang ngei mai. Chutah Pi Thankimi bulah, Ka pi, ka lawm tak zet, ka pa kha, tiin a sawi zawm thei lo va. Siamte, ka hrethiam lutuk che, i tuarna viau ang tih pawh ka ring. Mahsela, i pa khan a nunhlui te kha mang thain nun thar neiin mual a liam asin, tiin a hnem zui mawlh mawlh. A nih leh ka pi, ka pa thlanah min hruai thei angem? tiin a zawt a. Thei teh reng mai tiin a pa thlan lamah chuan an inzui ta a ni. Reilo teah thlan mual pawh chu va thlengin a pa tana mittui a ui zo ngang lo va nia nge. A pa thlan chu Siamtei mittui chuan a far huh hneh danah a chiang kher mai. Ka pa, min ngaidam rawh. Ka thinlung kil khatah hian maw i la nung ve fan fan asin. Chhungkua hlim taka kan len ho leh theih ka beisei laiin nang chuan hriat loh laiin mual min lo liam san ta si maw. I fanu hian a phu loh malsawmna dawngin tunah chuan hna thar ka nei ve tawh asin. Mahse engkim kalsanin he nausen enkawl tura min tih hi ka hna tharah chuan ka lo nei zawk ange. Ka pa, thlamuang takin awm ang che, tiin a thinlunga thu awm chu a hril chhuak ta a. Chawhnu lam a ni a, Siamtei chuan Pi Thankimi hnenah, Ka pi, engkimah ka lawm e. Tunah chuan ka hriat tur ei duh chu min hrilh ta bawk a, he nautei ka pa thu min sa ang ngeiin ka lo enkawl zui dawn a ni. Dam takin kan la inhmu leh thuai turah ngai ang, ka kalsan phawt mai ang che, a ti a. Awle, Siamte, engemaw harsatna leh buaina i nei a nih hlauh chuan engtik lai pawhin kan awm a nia aw. I hun lo la kal leh zel turah Pathianin a veng che ang a, hun hlimawm zawkin a la hmuak ngei ang che tih ka ring tlat a ni, tiin an inthen ta a ni. Siamtei chu a inngaihtuah nasa ngang mai. Chu nause nen chuan an khaw lama haw chhoh mai chu a duh a. Phone hmangin Sangkimi chu biak a han tum thin a, mahse a be tlang thei reng reng lo. Chutiang chen chen biak theih loha han awm chu a ngaih a tha thei thlawt lo va, a ranga ranga an khua haw chhoh chu tha a ti ta a ni. Tlai lam a lo nih chuan an khaw lama haw chho tur sumo chu a va bia a, seat remchang a lo awm hlauh. A tuk zing dar ruk vela chhuak turin ticket pawh chu a cut zui ta bawk. Tlai lam thim thet thet a ni a, a bungraw neih ang ang te la turin a inluahna chu a thleng ta. A awm dan tur vel chu tumah hrilh hre hran lovin a ruk thei ang ber a kal a tum a ni. Chawte ei khamah nau a hrai lai chuan phone a rawn ri a. Hello, Remsiampui a ni em aw? Aw ni e, enge ni ta? Service join chungchang a ni. Hei ni e, MCS topper i ni thei hi kan lawmpui khawp mai che. MCS, MPS leh MIS zingah hian i far choice hi MCS a ni a, post ruak awm lai ni bawk. Training turin i inring tawh em le? an rawn ti a. Chu thu han hria chu Siamtei chuan engtia chhan tur nge tih pawh a hre mai lo. A pa fa chu a nuin a enkawl thei dawn lo tih a hre chiang si. Naute enkawl hna chu a tih ngei ngei a ngai tih kha a inhre bawk si nen. Phone chu a beng bulah chuan a dah char char a, a ngawih vang vang hnuah. Ka pu, he hna hmu tur hian nasa takin ka bei a, hlawhtlinna ka chang pawi ka lawm tak zet. Mahse tunah hian hun harsa tak ka hmachhawn mek a. Chuvang chuan he hna zahawm tak hi a phu tur midang hnenah lo pe mai rawh u tiin phone chu a dah zui ta a, hrehawm a ti tak zet. Chu hna mi pawna an dah san em em chu thawh chu a chak lutuk. Mahse chu naute hmel a en apiang chuan fahrah taka kalsan zui mai chu harsa ti bawk si. A chunga harsatna chu khirh khan viau mahse lah ngaihtuah zui loh hram hram a tum a, a pa thuchah zawk chu ngaihtuah zui hram hram a duh a ni. Tichuan bungrua vel a inkhung fel hnuah chuan naute chu awi mu in ani pawhin mut zai chu a rel ve ta a. A tuk a lo inherh chhuah chuan hma takah thovin an khaw lam panin naute nen Siamtei chu a kal ta. Zin kawng an zawh chhung zawng chuan amah leh amah chu zawhna a inzawt mawlh mawlh. An khaw mi tena, Khawi lam naute nge, tunge a pa? tia zawhna chi hrang hrang an zawt tur te chu ngaihtuah zui har a ti a. Mahse hun harsa chu huaisen taka hmachhawn erawh a tum nghet hle. Ka nu talin min hnem mahna ti rilru chungin hlim hmel put luih hram hram a tum a ni. Tichuan khawthim dawnah chuan an khua chu thlengin an in chu a pan a. Chuta ina an luh dawn lai tak chuan Sangkimi rawn chhuakin Siamtei nau pua hmu chu mak a ti ngang mai. Siamtei chuan, Thiannu, i lo dam tha maw? Ka nu enge an zel? a ti a. Sangkimi chuan engmah sawi lawk thei lova inchhungah an lut leh phawt. An luh hnuah pawh chuan a nu chu hmuh tur a awm reng reng lo. Thiannu, khawiah nge ka nu hi a awm? Enge thil awmzia? tiin Sangkimi chu a be mawlh mawlh. Chutah Sangkimi chuan hnuk ulh teuh chungin, Thiannu, a taksa in a tuar thei tawh ngang lova, thlang a liam ta khan i nu chuan min boral san ta a ni. Chu thu a han hria chu Siamtei chu a tliak hnawp a ni ber mai. Nikhat liam ta maia a pa chan tih a hriat avanga mittui la hul tha mang lo chu mittui dangin a rawn um zui leh ta. Naute chu khumah dahin thlan lam panin a chhuak zui ta a. Thanmua lam pan chuan a tlan phei a, a nu thlan a zawn kual hrep hnuah Kraws var la thar lam ang reng tak maia a nu hming lo chuang kalh mai chu hmuhin aw rawl chhuah meuhin a tap zui ta a ni. A tan hlimna kawl a eng ve tawh dawn emaw a tih laia chutianga vanduaina thuah hnih teh meuh a chunga lo thleng chu hriatthiam harsa ti kher mai. Zanriah ei pelh hun tawh thleng chuan a tap zui vawng vawng a. Sangkimi chuan naute pawt chungin Siamtei lam chu a rawn pan. Siamtei chuan Sangkimi a hmuh ve le. Engati nge chanchin engmah min hrilh loh? Biak tlang thei ni awm si lova engvangin nge tiin a lo chhuah chal a. Sangkimi chuan khawngaih aw takin, Thiannu, i tuarna viau vang tih chu ka ring. Mahsela, i nu khan a hnukchah hma deuhah khan maw? Eng thil pawh ka chungah lo thleng sela, Siamtei bula engmah lo sawi suh ang che u. Exam a hmachhawn a, a buai phah loh nan tiin thu min chah a. Tikhan rei lo te ah a boral zui ta si a, i nu chunga thil thleng kha hrilh che chu ka duh lutuk. Mahse hrilh lo tur chein ka intiam tawh si a, ka hrilh thei ngang lo che a ni. Thiannu khawngaih takin min ngaidam rawh tiin a biangah mittui chu a luang ngiah ngiah mai. Chutah Sangkimi bawk chuan, Thiannu, tunah rih chuan i haw phawt teh ang sawi tur a tam lutuk. Nakinah kan kal leh zawk dawn nia, hei naute pawh tap a ti a. Siamte chuan naute chu a pawm zui a, mittui hul hman meuh lovin in lam chu an pan leh ta a ni. In an thlen hnuah chuan chaw te bar sawk sawkin Sangkimi chuan, Thiannu, naute pa hi tunge, a hmel tha em em mai leh nghal, a ti a. Siamte pawh chuan a thiannu neih chhun lakah na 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 chuan engmah zep neih tul a hriat loh avangin thil thleng zawng zawng chu a sawi ta vek. Chutianga thil thleng zawng zawng a hriat hnuah chuan Sangkimi chuan Siamtei chu kuahin, Thiannu, heti em hian a ni maw hmangaihna i lo ngah ni? Nang ang thian ka nei che hi inchhuahna tham a va han tling tak e. I pa hun hnuhnung hman dan chuan lung a kuai kher mai. Eng pawh ni sela, Pathian chu mihringte chunga roreltu a nih angin harsatna kan tawh te pawh a hai der bik lo vang a. Hun hlimawm zawk kan tawn hun a la awm beisei phawt ang, a ti a. Zan a lo rei tak avangin mut zai chu an rel zui ve leh ta a ni. Chutih laiin Rinpuia ve thung chu an training hmain a chhungte tlawhna hun rei vak lo nei mah se la, IMA zawm ve tur tho Bengali pakhat hmelhriat a lo nei avangin cham zui chu a tum ta a ni. An training tura a kal hun chu a lo hnai telh telh a, training chhungin khawl thil lampang chi engmah ken phal a nih loh avangin Dehradun-a an chhuk hma zan hnung berah chuan Rinpuia chuan Siamtei chu phone a tum ta a ni. Mahsela Siamtei erawh nau kha tlei lo vangin pawnah nau awih tlei tuma a buai lai tak a lo ni a, Rinpuia ngaih chu a tha ta chiah lo. Na thil lamah an buai a ni ange tiin phone chu dahin a tuk lama zin tur an ni nen bungrua te chu a insiam fel zui ta a ni. Rinpuia te training na hmun tur India Military Academy chu Uttarakhand khawpui Dehradun chhunga awm a ni a. Hyderabad atangin kilometre 2340 vel a ni bawk. Rilru nawm lohna ruk tak nei mah sela, hnam hmel lanna a nih dawn avangin Siamte vang a ngaihthat lohna te chu theihnghilh luih hram hram a duh. Rilru thar siamin hrehawm huam tak meuhin chu hmun chu a zuk thleng thla a. Rual elna a neih len chho em avangin a thlen tuk atanga officer te mitfukna nih ngei tumin a bei chho tan ta nghal bawk. Zing dar thuma thawh an neih chang te a awm nuk a, a tlangpuiin dar li vel hi an zing thawh hun a ni. Officer training na hmunah chuan mang lama chen tui lai deuh pawh sawi theih meuh lo. Muthlut chungin an tih tur an ti lawp lawp a, ground lamah hun an hmang zui leh. Chumi hnuah class room ah theory chi hrang hrang an zir chhunzawm leh a, tui hleuh, sakawr kha leh drill te chu a kar thlakin an ti thin bawk. Dar 12 atanga dar khat leh chanve inkarah chawlh hun an nei a, tlai lamah outdoor games hrang hrang khelin an nitin hun hman chu a tap thin hle. Dariat rik hma zawng chu lehkha zirin hun an hmang leh a, Dariat a rik veleh zanrih an ei chauh thin a ni. Chutiang chuan training chu hau tak chho em em a. Kei 45 rit ak chung leh rifle keng chunga kilometre 45 tlan thlen ngai te awm chho nawk mai. Mahsela army lama luh hma tang tawha lo inbuatsaih lawk vek a nih avangin Rinpuia chuan engtin tin emaw a hlen chhuak chho ve zel e. Training hau tak tak hmachhawn chho zelin thlaruk an training zawh meuh chuan nipui chawlh a lo thleng a. Training zawng zawng te chu thlakhat hun chhung chawlh pek an ni. Rinpuia pawh chu a lung a len ve tawh em avangin leh Siamte chanchin chiang zawka hriat a duh avanga Siamte te khaw lama kalna hun remchang a nih avangin bawh pel a tum lo hle. Mahsela a tum ang erawhin thil a thleng lo va. Airport a thlen dawn tepah chuan motor chak tak a rawn tlan chuan naupang pakhat chu a rawn su lek lek mai. Chu chu Rinpuia chuan hmu vatin naupang chu a nam sawn a, motor chuan amah chu a su zui ta a ni. Ni khaw hre lovin a awm zui leh nghal a, damdawi in lam an panpui vat. Chutianga damdawi ina a awm thu chu an hotu lam te pawhin rawn hria in ni khat hnuah a harh chhuak leh ta a. A taksa erawh chu a chetpui hlei thei meuh lo va ni. Damdawi inah chuan chawlh hun tur an pek zat zet chu a awm a, midang aiin training chu a zawm har zawk bawk. Thla khat leh kar hnih hnuah chuan rawn zia awm ve tanin officer te chuan training chhunzawm lo law law turin an ti a. Mahsela amah Rinpuia chuan officer te bulah chuan a theih tur thuin a lo chhang ve tlat. Hnial mahsela a theih tur thua a chhan zel avang leh Best Cadet ni thei hial tura an rin ve deuh ber a nih avangin training zui chu an phalsak ta hram a ni. Mahsela ngai a awh zo meuh lova, a ni telin training chu a hahthlak tawlh tawlh mai si. Kilometre 60 tlanah phei chuan a thleng hnuhnung ber pawlah a tang thei hram. A hma a mark lo hmuh that tawh chu a pha lo tial tial a, a tan Best Cadet nih chu thil theih a ni ta lo. Training an zawh hnuah chuan chawlh hun rei lo te chhung pein an khua lama haw chu a tum ta a. Airport ah chuan a bungrua zawng zawng nen a inchhawp fel at tawh. A kal dawn tepah chuan phone call dawngin a han en chian nak chuan a thinlung kil khat a nung dam a la awm reng. Hun rei tak biak pawh tuma a biak tlang theih si loh siam tei a lo ni. Rang takin phone call chu a la a, a rinpuia chuan, Siamte, enge awmzia, engatinge min rawn biak i tum miah loh? Nangmah ngaihvenin vawi tam tak a rawn phone thin che a, engtin nge i awm zel? Khawiah nge an post tak che? A rawn tawng ve hma hmain zawhna chu zawt zui mawlh mawlh. Siamtei chuan, A, Rinpui sawi tur a tam lutuk, hmaichhanah kan la sawi dawn nia, nangmah i dam tha em? Aw, ka dam tha, vawiinah hian rawn haw thlak ka tum. Chutiang taka pawimawh hmaichhan nge sawi ngai te chu Aizawl ka thlen hunah inkhaw lamah ka rawn tlang chho mai ang, nangmah i dam tha zawk em? Aw, ka dam tha e, kan khuaah chuan hmuh ka lo beisei ang che. Chanchin min rawn hrilh zel dawn nia tiin phone chu an dah a. Chutianga Siamtei aw han hre leh hrim hrim chu a lawm hle. Chutih laiin hmaichhanah ngei thil sawi ngai awm chu thil eng emaw tak a awm a nih a ring a, a ngaihtuahna erawh a luah zui rauh rauh thung. New Delhi thleng thlaiin New Delhi atangin Aizawl a thlawk tur flight dangah chuang lehin Lengpui an thleng a. Lengpui airport ah chuan a hawpui midangte chu an chhung leh khat ten an lo hmuak a. Ani erawh a lo biak lawk tawh angin sipai officer a i tlin theih chuan a thlawn hlirin ka phur ang che titu an khaw sumo a hma Aizawl lama phur thlatu Pu Rema khan a lo hmuak a ni. An an inhmu chiah chu Pu Rema chuan mi tam lai pawh sawi lovin a pawm kang nghal awt a, airport a awm ho chu an nui dar dar mai. A, Pu Rem a mak thei emai mi an tam hi a zahthlak a ti a. E, a ho lutuk chu tiang mai mai. Sipai officer tling thar kan nei lo mawle. Ti rawh, ti vat vat teh ang tiin an bungrua te chu an hlang a. E taka Pu Rem, kan khaw luh hmain kan khaw piah lawk, Vawnglawn khuah kan kal lawk dawn em ni ang? E, enga ti maw? A, mi hmuh lawk tur ka nei a, rei a ni lovang. Awle, i tih tlat te chuan kan kal dawn nia. Siamtei te khaw lam pan chuan an kal ta a. An khua tak chu zan rei lam deuha an thlen tur thu phone hmangin a pa chu a hrilh lawk bawk. Zin chau ngang an ni bawk a, Rinpuia chu a muhil bawrh bawrh a. Siamtei te khua pawh darkar tam fe an tlan hnuah an lut ve ta hram e. Pu Rema chuan motor chu ti dingin Rinpuia chu han sawi harh a. Le, Rinpui tho tawh rawh le, Vawnglawn khua chu kan lut a nia aw, harh vat teh, tiin Rinpuia pawh chuan. E, i va han khalh chak awm rem rem ve, kan va han thleng hma ve, a rawn ti a. A, i muhil char char alawm mawle, tunge hmuh duh chu kal vat rawh, tiin Rinpuia pawh a chhuk nghal vat. Khua thim thet thet tawh avangin chhungkaw tam tak chu mahni in lamah an tawm thap a. Pawn a chhuak hmuh tur an awm lo. Siamtei te in chu a hriat loh vangin mi in a luh a zawh chian chu tha ti a. In a hmuh hmasak berah chuan zawh chian tumin lu a tum lai tak chuan nula pakhat hi a rawn chhuak deuh thut. An phu dun zawk mai. E, thiannu ka tih palh lutuk, thil zawh lawk duh che ka nei a. Englam nge ni ta? A, Siamtei tih hming pu ka rawn zawng a, an awm hnai vai em le? Ani chuan Aizawl lama exam ve tura zuk chhuk kha a ni ang em le? Aw ni e, khawi lai tak hi nge an awmna chu ni ang le? I lo hre hlauh chu a va han tih zia tak. Ah, hriat loh theih pawh a ni lo. Office hna thawkin a awm dawn emaw kan ti vek a, mahse rin loh lutukin tu fa nge mawni a lo pai ni? Naute rawn hawn daih alawm. Eh, naute rawn hawn maw? Aw, hawn ang chu mawle. A nu khum betin an na reng a, a ni erawh a nu pawh ngaihsak lem lovin Aizawl lamah nuam a zuk chen mai mai ni tur a ni. Ngawi teh thiannu, thil eng emaw i hre sual a ni lo maw? Siamtei pakhat chu an awm kher lo mai thei asin, a ti a. Sawti lai ral leh lama infal deuh hlek a awmah sawn Siamtei chu a awm a, a ni leh nih loh chu i va chian mai dawn nia, a lo ti leh. Rinpuia'n chutiang thu a han hria chu mak a ti hle a. Chu nu thusawi chu awih vak lo na chungin Siamte te in nia a sawi chu a pan phei le. Siamtei te in thlen hma pen 50 vel a awm ang tihah chuan nau awih mut tumin Siamtei chu pawnah a rawn chhuak a. A hmel a han en chianak chuan Siamtei hmel ngei niin a hre bawk si. Siamtei fa tak takah ngaina rinawm loh san ta nia a ngai ta a, mak a ti tak zet. A bul hnaiah pawh va kal ta kher lovin a let phei leh ta a ni. Pu Rema chuan Rinpuia awmna chu a hmu pha riai riai a, Rinpuia a lo let phei leh hnuah chuan, Ka, i kal tumna te chu an lo awm lo nge ni, i va rawn let phei leh hma ve, tiin a zawt a. Nia, an lo awm loh lai tak a ni e, tiin a lo chhang vat. Rinpuia hmel a hmuh chuan Pu Rema chu a ngaih a tha vak lo va, mahsela a chhan erawh a zawt thui duh lem lo. An khaw lam panin an kal leh ta a ni. An inkawt an thlen chuan a chhungte leh khawtlang hruaitu bakah an thenawm hnai vai ten an lo hmuak a. Sumo atanga a chhuk chiah tihah chuan a nau chu a lamah rawn tlan pheiin Rinpuia chuan pawm kangin an in lam an pan ta a ni. Siamte vangin a rilru chu na hle mahsela mite hmuhin a tilang duh lem lo va. Chumi zanah pawh chuan amah lo hmuaktu thenawm khawvengte ho nen chuan hlim takin hun an hmang zui ta bawk. Thenawm khawvengte chuan an lawmpui thute sawi sap sapin khawtlang hruaitute pawhin Army officer an khuaina an neih ve thei mai chu inchhuan a tham a ni tiin an lo sawi ve mek bawk. Chutih laiin thungaihthlak nuam tak tak Rinpuia chu an hre mah se la, Siamte avangin a lawm a kim thei meuh lo. Zan a rei tawlh tawlh a, amah lawmpuitute pawh an haw rem tawhin mut zai an rel zui ta. Ani Rinpuia erawhin mutmu a tuah tha thei meuh lo va, chumi avang chuan a rilru ti thawl turin Herhsemua lam bawk chu a pan leh. Chutia Herhsemua lam pana a kal chu chhandama zan zung turin lo hmuhin a thianpa chu a zui phei ve nghal vat. Engvangin nge hun rei lo te chhung ka awm bo san hlanin min rinawm loh san theih tiin a ngaihtuahna a kawm zui neuh neuh. Rinpuia chuan a chunga thil thleng chu hriatthiam harsa a ti a. A chungah vanduaina a inchher chhuan tam lutuk bik nia a hriatna chu a hrethiam thei lo va ni. A ngaihtuahna kawm a kawm hnuah chuan Chhandama pawh chu a rawn thleng phei ve ta a. E kha thianpa, i zan mut a tui meuh na nge i zin cha awm hle si a, a rawn ti a. Nia, hei mawle, zin cha ve ti lovin ka muhil thei meuh lo va ni. Chutah Chhandama chuan, Vei ngah lutuk te ni lo maw? E, ka hrethiam mai e. Training i neih hma i sawi nu kha i mut theih loh chhan chu a ni mai lo maw? Enge in chanchin ni ta zel? Rinpuia chuan a chhang lawk thei lo va, chutah Chhandama bawk chuan, Thianpa, ka lakah tal hi chuan zep nei lo teh. Enge thil awmzia han sawi teh khai? a rawn ti a. Ah, a ni khawp mai thianpa. Ka ka hmeichhe sawi ve khan maw, ka laka rinawm turin fur hnih pawh a lo daih reng reng hleinem, a ti charh charh a. E, enge sawi awmzia ni ta thianpa? Eng lo va ni. Duat taka a hming ka lam ve thin fo khan maw fa lo nei daih tawh. Chuvangin sawi chhunzawm loh zawk hi a finthlak zawk niin ka hria, a ti a. An ngawih zui vang vang hnuah Rinpuia bawk chuan, Eng pawh ni se thianpa, ka kalsan leh phawt ang che, tiin Chhandama bulah chuan engmah a sawi duh lo va, a kalsan zui ta a ni. Chhandama chuan Rinpuia thil tawn chu a ngaihtuah zui neuh neuh a, thil thlen dan chu a hrethiam thei lawk lo. Kar khat dawn a liam leh hnuah pawh Rinpuia awm dan chu a dik thei meuh lo va. Chuvangin a thianpa awm dan chu ngaihbopui mai chi nia a hriat loh avangin khawvar ve leh a chuan a sumo neitu Pu Rema hnena kal a eng emaw zawh chian chu tha in a hre ta a ni. A thian tha berin a a nih chak em em officer a nih tawh hnu pawha rilru nawm lohna a la nei ta fo chu hriat chhuah a tum ruh hle. Khua var veleh Pu Rema te in lamah a tiang hawl chungin a phei ta a. Anni Pu Rema te chhung pawh an lo tho fel vek tawh. Sumo lo sil mekin Pu Remana chhandama hmuh chuan, E, khai chhandama chu zing kar kara kan hmuh hlawl che chu, a lo ti a. Pu Rem, vawiin chu Aizawl lamah i kal dawn lo tiraw? Aw, kal lovang, passenger tur ka nghak khawl phawt ang ka lo ti deuh. A nih tak chu. Eng lo va nia, mahni deuha Rinpuia nena in rawn inphurh chhoh khan kan khua in rawn luh hmain khaw danga han pen kawi zeuh te in nei em? Aw nei e, tui emaw hmuh ka duh kha ti deuh tlat a, ka kalpui ta anih kha. Ani chuan vawiin lama Aizawl i chhuk dawn loh chuan kan va kal zuai dawn em ni ang, motor hman man chu ka pe tho ang che. E, enga ti teh thut nge? A, nakin a i hre mai ang, ti rawh kal phawt teh ang. Ekhai aw, a va han chawp chilh dawn ve chhan dam le. A, Pu Rem kal vat vat zawk teh ang ka hmanhmawh tlat. Nakinah thil awmzia chu ka la hrilh vek ang che, tiin ani Pu Rema pawhin a hnial zui ta lo va. Siamtei te khaw lam chu an pan ta a ni. Darkar li bawr vel an tlan hnuah chuan Siamtei te khua chu an thleng ta a. Chhandama chuan Pu Rema bulah, Hemi khua in thlen hnuah tute inah nge Rinpuia chu a luh i hre mial em? a ti a. Ngawi rawh aw, in lo lang hmasa berah chuan a kal tlat niin ka hria. Ti rawh, ka lo kalpui ang che, Pu Rema chuan tiin chu in lam chu an pan leh. Chu in chu an va thleng ta a. Rinpuia hnenah Siamtei te in lo kawh hmuhtu bawk khan a lo chhawn le. Thiannu, nimin tlaiah mipa pakhatin a rawn biak che khan eng thil nge zawh che tih hriat kan va han duh deuh em, i la hre thei mial em? a ti a. Aw hria e, Siamtei te in min zawt a, a awmna hmun min hrilh a, chu bak chu thil dang engmah min zawt lo. Ani chuan nula khawi lai tak hi nge maw Siamtei te in chu le, kalkawi lawk an duh deuh a, a lo ti le. Chu nula chuan Siamte te in awmna chu hrilhin Pu Rema leh Chhandama chu an inzui phei ta a. Siamte te in chu an va thleng a, kawngka an kik hnuah chuan Sangkimi chuan naute pawmhil chungin kawngka chu a rawn hawn sak a, a lo be nghal vat. Puih theihna cheu ka nei em, rawn leng lut rawh u, tiin a lo be nghal bawrh bawrh. Thuthmun te an rem fel hnuah chuan Chhandama chuan, Thiannu, min hre ngai lo mai thei a keini chu. Zawhna 2 khat lek zawh lawk duh che ka nei a, rei lo te bak a ni lovang. Eng lo va nia, tu emaw inhmel hriat tlangval pakhat a rawn leng lut mial em le? tiin an zawt ta a. Rawn leng hrim hrim chuan awm pawh ka va han hre lo ve, inleng hi kan nei ngai meuh lo va, tiin Sangkimin a lo chhang vat. A nih dawn chu, a nih leh nangmah hi Siamtei tia an koh hi i ni em? Ni lo ve, kei chu a thiannu ka ni. Siamtei hi amah chauh a awm avangin ka awmpui deuh chawt a. Amah tak chu engemaw lai atang khan a awm a nuam meuh lo va, nizanah lah khan thihna luak chiam mai a. Motor awm remchang biain Aizawl lamah an chhuk thlak pui ta a nih kha. Enge thil dik lo a awm deuh em ni? tiin a lo zawt leh. Ah, eng lo va ni. Inkhua atanga hla vak loah hian kan awm a. Nikum hmasa khan kan thianpa Rinpuia chu CDSC exam bei turin Aizawl lamah a rawn chhuk thla a. Chutah chuan Siamtei nen an intawng ni awm tak a ni. Vaneih thlak takin Rinpuia chu exam ah chuan a tling hlauh mai a. Kum khat leh chanve zet a training hnuah rawn thleng chho ve leh in. Mahsela kan khua rawn luh hmain inkhua lamah hian Siamtei hmu turin a rawn phei hmasa phawt a. He inah hian a rawn luh leh luh loh chu ka hre lo nain Rinpuia rawn let hnu hian a awm dan a dik tlat lo mai. Chumi chungchang vel chu rawn zawh chian cheu kan tum a ni, a ti a. Ekhai aw, thu hriat sual palh in nei a tin nih chu. Siamtei hian fa nei reng reng lo asin, mi fa enkawl sak zawk a ni. A hrim hrimin Rinpuia chu inkhua a la awm em? Aw, a la awm char char e. Ani chuan hrilh nghal vat a tha nih chu. Siamtei hian ka bulah sawi fo thin asin Rinpuia chungchang hi. A rawn haw chhoh hnu atang phei chuan a tawng vai apiangin Rinpuia hming hi a lam fo asin, Sangkimi chuan a ti a. Chhandama chuan Pu Rema bulah, Umm, anih chuan Pu Rem, Rinpuia hrilh chiang ila, Aizawl lamah chhuk thla nghal vat teh ang. Pawisa vel chu lungngai lo phawt la, eng nge ngaihdan? a ti a. Pu Rema chuan a lo la thu tak ngang mai. Pawisa engmah ngai lo ang. Chutiang thawnthu vel chu a lo ni maw Rinpuia Chutiang thawnthu vel chu a lo ni maw Rinpuia chunga thil thleng chu. Ti rawh, kal nghal vat teh ang, tiin an tho chhuak ta a. E leh lawk thiannu, khawi hospital ah tak nge in thiannu chu awm le? Ah, driver khan civil hospital lam kan panpui nghal mai ang a tih kha mawle, tiin a lo chhang leh a. E, i zarah thu dik kan hre thei a, a lawmawm hle mai, kan kal phawt ang e, tiin. Awle, nangni pawh fimkhur takin kal rawh u, tiin kawngkhar thleng chu an inthlah phei leh ta a. Tichuan Rinpuia hnenah thudik inthup hrilh tur chuan chak takin an tlan a. Khua an va luh chuan Rinpuia chuan an inkawt kaiah thing a lo ek karh karh mai. Chutah Chhandama chuan thil thlen dan zawng zawng chu sawi chhovin, Siamtei fa nia a ngaih chu amah Siamtei fa tak tak a nih loh thu te leh nizan lamah thia a luak chiam avanga Aizawl lama rang taka an chhuk thlakpui dan te chu a sawi ta a. Rinpuia pawh chu a thu tak ta hle. Inthlak pawh inthlak lovin a ualit a lak hnuah hnathawh kawr nena chhuak tawpin Aizawl lam chu an pan ta a ni. Chhandam han sawi chiang deuh teh Siamte chu a ngaihtuahawm viau em? A, thianpa ngai thupui lutuk duh suh, eng em a chungah thleng bik nang, a tih zawh rual chiah chuan Pu Rema pawh chuan. Ni e, Rinpuiin a thutak duh suh. Hetiang te chu damdawiin ah an lo enkawl anga a tha chhuak leh em em ang tiin a lo hnem ve mawlh mawlh mai. Zunram an thiar bak chu kawng lakah an ding meuh lo va. A khalhtu Pu Rema chuan um tu nei ang maiin a khalh chak bawk a, Darli dawn velah Aizawl chu an lut ta a ni. Hospital lam pan nghalin motor te an dah fel hnuah chuan damdawiin chhungah an lut a. Receptionist dang zawng zawng an zawh kual hnuah chuan female surgical lam chu an rin thu chhoh ve tawp mai a ni. Surgical lama receptionist rinpuiana han zawh chuan Remsiampui tih hmingpu chu a lo awm ngei a. Damlo in kan hun kha an nang pha chiah chiah bawk nen chhandama chuan Thianpa, Siamtei awmna kan hre tawh tho bawk a, Pu Rema nen hian ei tur vel kan lo lei phawt ang a, nakinah keini chu kan rawn chho ve dawn nia, a ti a. Rinpuia pawh buk nghat pahin hmanhmawh takin a kal nghal vat. Female surgical lamah chuan Siamtei hmuh tumin a han hawi kual vel a. Nuva lai hmel pu lam lek lek chu a tam zawk an ni. Chutah hai theih rual lovin nula pakhat awmpuitu pawh nei ve lo chu a va hmu a, a pan hnai vat. A enchiannak chuan a hmangaih em em Siamtei a lo ni, a mutthilh lai tak a ni bawk. Chutah rei tak a hmuh tawh loh Siamtei kutah chuan vuanin a mit a mittui lo chhuak chu a hru mawlh mawlh mai. Reilo teah doctor chu Rinpuia te awmna lamah lo pheiin Rinpuia chuan. Ka pu, ani hi enge dinhmun tiin a zawt a. Kan va nei khawp mai. A rang lamin zai lo vilang chuan a nunna in a tuar phah hial mai thei a ni. Tunah chuan a tha tawh e, mut hahdam a mamawh rih mai a ni tiin a lo chhang a. Doctor, ka lawm tak zet. Ti daih la amah rawn phur tui khawiah nge awm i hre mial em? tiin a zawt a. Damdawi lei turin a chhuak mek a, a rawn let leh vat ang. Takina ICU lam hi an khat titih tlat mai a, naktuk lamah in lama enkawl turin in chhuahpui mai dawn em ni ang? Doctor in a lo ti leh. Awle, doctor kan lawm tak zet tiin doctor pawh chu nui sangin a kal ve leh ta a. Chhandama leh Pu Rema pawh chu Siamtei ei leh in tur rawn khai bawr chuin an rawn thleng ve leh. Rinpuia chuan nurse lo awm remchang hnenah chuan hmeichhe dang riahpui tur an awm mai loh thu te chu sawiin nurse chuan, Hmeichhe dang riahpui tur remchang an awm loh chuan riahpui chu a pawi lovang tiin a lo chhang a. In kan hun a tawp tep tawh ang tihah chuan Siamtei phurtu chu a damdawi keng turin a rawn lut ve le. Chuta Rinpuia an enchiannak chuan tu dang ni lovin kum hnih liam ta a, baihvai taka Aizawla a chhuk tir a lo tuam hlawmtu U Chhunga kha a lo ni. Chhunga chuan, Ehe, Rinpuiin nang ilo, a va han mak teh daih ve kan hmuh hlawl che chu, mak ti hmel takin a rawn ti a. Rinpuia chu rawn tho chhuakin hun rei tak a hmuh tawh loh a thianpa chu kuah vawng vawng mai. E, Chhunga, nangmah hi em ni Siamtei rawn phurtu hi? tiin a zawt a. Nia, ka nutei te khaw lamah kan zin ve lawk e ka ti a. Nizan khan ka inkhawm kal tur Siamtei thia a luak chiam kha ka hmu a, a rang a rangin ka phur phei ta anih hi, tiin a lo chhang le. E, thianpa ka va han lawm tak em, a nunna min chhanhim sak a ni. Doctor kha ka zawt a, ICU lam an tam deuh avangin helama rawn sawn chhoh tur an nei nual a. Naktukah chuan inchhuak thei tawh ang, a ti kha nia, i lo buaipuina zawng zawngah lawmtu hrilh sen loh ka ba che a ni, a ti a. E, kan inhmuh leh theihna tura Pathianin kawng min ruatsak a nih dawn hi. A hrim hrim in Siamte nen hian engtia inhria nge in nih tiin a lo zawt ve le. Ah, Aizawla in kan luah dun lai vel bawr kha a ni daih tawh. Mahse min chhuahsan hma em a, engmai hmu ve hman ta lo a nih kha, a tih chuan thawm dim ru ang reng tak chuin an nui dun kar kar mai. Dar nga a rawn ni a, Rinpuia chuan a thiante bulah. Nurse kha ka dil a, hmeichhe dang riahpui tur an awm lo vangin riahpui min phal sak a. Zanin chu motor ah lo riak phawt ula, naktuk lamah kan chhuak ho mai dawn nia tiin ro chu an rel ta a. Damlo kantu te an ṭin sang sang rual chuan Rinpuia ṭhiante pawh chu an chhuak ve leh ta a ni. Zan a lo nih chuan Siamtei pawh a rawn harh ve ta. Rinpuia hmel a han hmu thut mai chu a va han phawk tak. Rinpui, nang mai ni em? a rawn ti tham ṭiak a. Aw ni e, Siamte, i bulah ka awm aw, engmah hlauhthawn tur a awm tawh lo ve. Rinpui, sawi tur tam tak ka nei asin, a rawn ti dam thlap. Ka hria lawm, Siamte, mahse tunah chuan mu hahdam rih rawh, nakinah kan sawi zawk dawn nia. Chutah Siamtei chuan. Hrilhai takin ka siam che a, min ngaidam hram rawh, a rawn tih zawm ve le. Ni lo, Siamte chutiang ngaihtuah ngai lo. Naute kha kan fa angin kan enkawl ang a. Nang a nui ni anga kei a pa ka ni a, dam chhung hun kan hmang dun tawh dawn nia tiin a hmangaihna aw chuan a hnem a, reilo teah an muhil zui ta a ni. A tu khua lo var chuan Siamtei pawh chu a tho dam khawp mai. Hun reilo te hnua dam chhunga cheng dun tura thuthlun hma bak an nih avangin an pahniha an phur rit phurh zawng zawng te chu vawm bo ang duak a ni ta. Dar sarih a rawn rik chuan damlo in kan hun a ni tih hriain Rinpuia thiante chu Siamtei khum lam panin an rawn chho ve ta a. An titi ho hnuah chuan Siamtei te khaw lama kal tura ruahmanna siamin Tukthuan an bar zawh hnuah Siamtei te khaw lam chu an pan ta a ni. Kawng lakah chuan Rinpuia leh Siamtei te inneih hun tur vel te leh tunge mo neitu thian ni anga inneih fatu leader tur tunge ni ang tih te in thuhlim awm tak tak an sawi a. Thusawitu nih inchuh hial khawpa an titi hnuah chuan Siamtei te khua pawh chu an lut ve ta a ni. An inkawt an thlen chuan Sangkimi chu buh thleiin a lo buai hle a. Chutianga motor ri a han hria chu a lo chhuak vat. Siamte chuan hlim hmel pu sar a lo enin Sangkimi lawm lutuk chu a va tlan phei a. A tana a lei rohlu, a thiannu a hmangaih em em Siamte chu a kuah vawng vawng mai. Ani Siamte erawh chu zai zawh hlim a nih avang leh zinkawng thui tak kal a nih avangin tlemin a chau deuh a, khum lam an panpui zui ta vat. Rinpuia chuan Siamte nu leh pa chu hmuh tum deuh takin a han en kual a. Mahse Siamte te in banga Siamte nu leh pa ni ngei tur thlalak kiang a. Kan then tak tih thu a han hmuh chuan a nu leh pa te a chan tawh tih chu a hrethiam mai. Siamtei chu a va han lainat tak. Chutah Rinpuia chuan Sangkimi bulah. Thiannu, pawnah kan titi lawk thei angem? a ti a. Pawnah chuan thu dun a titiin Rinpuia chuan Siamtei nu leh pa chanchin chu a zawt ta vek. Sangkimi chuan Siamtei hun pal chhoh dan zawng zawng te chu a sawi chho va. Siamtei nuin Siamtei competitive exam a neih lai thulh tir a duh lo vanga a thih dawn hnaih a a chanchin hrilh lo tura a tih chungchang te. Tum loh deuha Siamteiin a pa lehkha thawn a hmuh atanga a pa in tuemaw laka a fa enkawl hram tura a tih avanga a hna hmuh thar kalsana a enkawl zui dan zawng zawng te chu tawi fel takin a hrilh ta a ni. Chu thulungchhia thlak tak Sangkimi ka atanga Rinpuiana han hre zet chu Siamtei chu a tawrhpui tlawk tlawk mai. Chu naute enkawl zui tak pawh chu a khawngaih thar hle a. Siamtei mutna khum lam chu panin tui taka Siamtei kianga naute muhil chu pawm kangin a en ta tlawk tlawk mai. Insum harsa va han ti tak. Chutah Rinpuia chuan a thiante pahnih bulah, Hei le, kan hriat angin Siamtei enkawl chhunzawm zel a ngai si a. Naute lo awm bawk nen Sangkimi a indaih dawn meuh lo vangin ti hian thei ang angin ka lo buaipui ve phawt ange. Ka pa hnenah khan thil thlen dan zawng zawng min lo hrilh sak mai dawn nia. Siamtei a dam that ve leh palai tir turin thu min lo rawn sak dawn nia, a ti a. Chhandama leh Purima pawh an khaw lamah phur takin Rinpuia pa hnena an thu thlen tur sawi chak zek zek chungin an chhuak ve leh ta a ni. Huan luh hnuah chuan Chhandama chuan a pa bulah thil thlen dan zawng zawng chu a sawi ta vek a. Chula thil awmzia an han hria chu Rinpuia pa pawh chu a lawm ngang mai. Siamte tawrhna zawng zawng te pawh chu a hmuh hmaih lo va. Siamte a dam veleh a palai tirh nghal vat chu a nghak hlel hle. Mihring ten kan hun tuna ropui ber inneihna a fapa Rinpuia leh Siamte te inkara a thlen hun chu a nghakhlel tak zet a ni. Kar khat dawn a vei hnuah chuan Siamtei pawhin ngai a rawn aw leh ta a. Rinpuia'n hlim taka naute an fiam vel a han hmuh chuan a lung a chhe zawk hial mai. A ngaihtuah chian poh leh Rinpuiana a hmangaih zia chu mak a ti nawn fo thin. Kar hnih liam leh in palai hmel te pawh an rawn lang ta a. Siamtei te lamah chuan Sangkimi pa chuan palai te lo dawng sawngin Rinpuia cham chhung a rei dawn lo vangin inneihna chu a rang lamah neih ni se tiin thu chu an rel ta a ni. Tichuan inneih hun hnai zelin Siamtei pawh chu a helhhawlh tawh a ni ber mai. Chutih rual chuan Rinpuia nena an inneihna thlalaka a nu leh pa hmel awm ve lo tura han ngaihtuah chuan a nu leh pa te chu a ngai vawng vawng. A hna hmuh kalsan thaka naute enkawl zui avanga hmeichhe satliah ve mai a nihna a han ngaihtuah chang chuan hlimna karah mittui a luang fo thin. Mahse chumi avang chuan khua nu a dem phah lo va, a hringnun thawnthu ti ngaihnawm tura a tana duan sakah a ngai hmin hmak zawk a ni. A hringnun hma bakah hlimna tam takin a hmuak a ni tih a rin tlat avangin a nunhluia hliam tam tak chu theihnghilh a tum tlat bawk. Inneih ni tura an tiam hun chu a lo thleng ta. An inneih hriatpuitu mipui pawh an tam hle. Rinpuia thianpa chhunga chuan mo tur Siamtei leh mo thiannu Sangkimi chu Rinpuia te khaw lamah a rawn phur phei a. Siamtei chu a helhhawlh hle tih a hawi her a hriat thei. A thil hmuh engkim chu thil thar vek niin a hria a, chu inneihna chu a phur viau nain a zam tel hle. Inneih dar rawn riin inneih chhim tura rawn kal te chu a mawi thei ang berin an rawn inchei a. An khaw sipai officer ni hmasa ber nupui tur chu tu tak niang maw tiin anmahni leh mahni chu an inzawt sup sup mai. Tichuan le, inneih dar rawn riin biakin thutna awm zawng zawng pawh chu a khat vek. Chu inneihna chu ngaihlutu an tam bawk a, biakin pawh chu a chim mai ang tih hlauhawm khawpin mi an tam a ni. Tichuan, thawnthu insuih zawm thei tawh lo tura inngai tawh. Rinpuia leh Siamte chu harsatna leh manganna zawng zawng chu tlangin dam chhunga cheng dun turin Rinpuia chuan inneihna zungbun Siamte tan liau liau a a lo thul khung reng chu a bun tir ta a. Tichuan, manganna leh lungaihna karah pawha hmangaihna hrui chat thei lo hmanga insuih zawm reng turin thuan tiam zui ta a ni. An pahnih thawnthu chu mittui kara hmangaihna a chang ta a nih chu. A tawp ta.